So hello guys, welcome to my YouTube channel Mizoram Education. Havena simplification part 2 kanina question vel kan discuss nga. Part 1 ain tlemin a difficult le tlemin adang lam daw nga question veli. Ka channel topic dang te po ka post venwal to inlo check out thea. Hey tiang question ni voina an discuss don ta percent te po mga voina chuan simplification. Hey tiang te po mga root ang te po hi. So ke explain nga train I shia tiamin lo tumdon ni le concentration in lo pedon ni hata hian hemi question velan mo hemi question a hian enge kan ti thin board mass kan mangzena simplification apo board mass I man na sa tangai thina enge kan solve masang divide nge multiply divide kan mang masang multiply ain so 4 power 7 divided by 16 power 4 multiplied by root 16. Okay, hemi 16 hi tahangan zia kang 4 power 7 divided by hemi 16 hi 4 square kan ti thei ajan chu 4 square chu 16 an shina chuan abang zong ti hian kan zia kanga ti hian 4 power 7 divided by certain indices a khan ka shil to chewa 4 power a chuan whole power b ni chuan 4 power a into b kan ti thei so 4 power 2 into 4 chuan zat nge 8 ania into root 16 tuna hemi 4 power 7 le hemi 4 power 8 kan cancel chuan hnuaya 4 power 1 abang dona chuan kan simplify lenga chuan thil pahat 16 square root chuan zat nge 4 ania achen chu 4 into 4 16 ni shin mo 16 ni perfect square ania chuan a square root chu 4 an shin 4 by 4 power 1 chu 4 ania so 4 by 4 chu answer 1 is the correct answer tiang hian question number 2 apo hian board mass thone hi poi board mass simplification question te chu board mass tilo chuna theilo enge divide nge off kan solve ma sakchin te chuan off kan solve ma satro so hemi kan solve ma sang 2 by 3 divided by 1 by 3 off aina nge kan ti thin ka multiply off chu multiply ti 9 3 divided by 1 by 6 2 by 3 divided by hemi kan multiply ang 1 into 1 ania 3 into 2 6 ania chuan divided by 1 by 6 tiang hian enge ka soi thin ka ratio panin kara divide sign om chuan khami kha a letling zong in kan ziak dei zel 6 by 1 chuan divide sign kha bo dei zel ti hian chuan hemi chu ta hian tian heta nge kan solve ma sak don multiply nge divide ti chuan divide kan solve ma sang atro so abak chu angai ren anzia kanga heta po 6 by 1 le 1 by 6 in kara divide oma so hemi 1 by 6 si a letling zong in kan ziak deng 6 by 1 chuan divide sign abawunga multiply sign kan ziak ang so heta kan solve nga 2 by 3 into 6 into 6 36 1 into 1 1 tuna hemi 3 le hemi 36 si 12 in kan cancel anga enge bang don 2 into 12 so answer is 24 is our answer tiangen in shi athiam lo chuan I atir train lo en le don ya tuna percentage omata hian so thing an solve ang mi ama sabera chuan 35% ti chuan anwaya za percent omzia nge ti chuan wa par chu line ania cent chu anwaya za entinan 20% ni chuan 20 nia par chu line ania cent chu anwaya za 50% ani chuan enge 15 nia par chu bar ania chuan cent chu anwaya inshitiam tiang kan solvang 35% of ania of 160 plus x% ti le chuan anwaya za kan ziak lenga chuan of 180 equals to 50% ani chuan anwaya zanianga of 310 ti hian tuna nge kan tiang hemi 0 le hemi 0 kan cancela 10 hi 5 table amatro 5 2 zar 35 hit 5 table amatro 7 5 zar inshitiam chuan hemi 2 po hi hemi 16 an kan cancel te 2 8 zar 16 ne chuan 7 into 8 chuan zat nge ti chuan 56 plus tuna hemi 0 le 0 kan cancela off hi chu multiply ania so x into 18 divided by 10 equals to
heta 0 le 0 chunga 0 pani oma chuan hnuaia 0 pani so 5 off chu anga multiply 31 in shetiam solve leila 56 plus 18 by 10 x equals to anza thami 155 hemi 56 hi helama daila helama das ronda pheila engeni don 18 by 10x equals to 99 achanju za somnga panga a somnga paruk pechu 99 ai thin tuna nge hemi hi kan nei to tro tuna hemi hi kan solve 9 2 zar ania 9 11 zar ania tro chan hemi 2 le hemi 10 hi kan cancel anga 5 in enge bang don x by 5 equals to 11 nia tuna x equals to 5 into 11 so x equals to 55 ngadinga 5 into 11 achanchu hemi 5 hi right hand side kalchon 11 and can multiply it on so can answer chu 55 chon I thil pahat ka shile lok chongamo ko WhatsApp group a khan lo enjoy nula chon current affair afrin le chu general knowledge the post set ni kalo upload trina chon question the po kan discuss a chon ka YouTube mi video ho shim hi en ringot khani lawa rough copy ya englo solve photola drive photola mo solve explanation value chu in thiam lo amo initiate thiam lo le answer in mood chua lo huna in entry don ya tuna question number 4 hi kan enanga 4 3 by 5 chu ngom zia ti chuan hemi 4 le hemi 5 hi kan multiply trina 4 into 5 plus achungami 3 nen kan 8 chain chuan hnuaia 5 so 4 into 5 20 chuan 20 plus 3 chu 23 by 5 ti hang kan solve trina example dang 6 1 by 3 ti taila hemi 6 le 3 kan multiply 18 chuan achunga 1 a oma chuan hnuaia 3 so 19 by 3 ti hang kan solve ang tuna 4 3 by 5 chu nachin han ka shil chewa 23 by 5 ani achan chu 5 into 4 chu 20 nia chuan 20 plus 3 23 by 5 persona om chuan za in kan divide anga off chu multiply nia sang rukle zanga plus hemi hi 3 2 by 7 hi ange ti chuan 3 2 by 7 chu 3 into 7 21 chuan 21 plus 2 23 by 7 so 23 by 7 persona om lea so 1 by 100 ania off chu multiply chuan 3500 tuna cancel thei omem bial pani oma heta anhoya bial pani om chuan enge bang 23 into 65 by 5 plus heta cancel thei omem o 0 pani oma 0 pani chunga oma chuan 7 table 35 om 7 5 so 23 into 5 ania chuan thil dang cancel tur law mem aw hemi 5 table 65 oma 13 zar athaya 23 into 13 plus 23 into 5 heta po 23 oma heta po 23 oma 23 common kan la thai so achunga nge bang don 13 plus 5 tuna 23 into hemi 13 le hemi 5 hi 18 ania so kan multiplying tuna 23 into 18 ti 24 ania 2 18 20 3414 hey zalile sompali hi kan answer ti angen kan solve ang zalile sompali kan answer okay so 14 square and zat nge ti chuan 14 square chu 196 13 square chu 169 12 square chu 144 11 square chu 121 hemi in thluaka omreng ai ni o antiklai pon omreng tur hetiang thil chu in mutlai pon min an lo kai thota se minus 512 power 1 by 3 plus 784 power 1 by 2 hei enge ti chuan tuna thil pakhatin ria tur chu cube root 1 cube chu 1 2 cube chu 8 3 cube chu 27 4 cube chu 64 5 cube chu za somni panga 6 cube chu zahni som paru 7 cube chu za 343 chuan 8 cube hi 512 9 cube hi 729 ania chuan 10 cube hi 1000 hemi chu initiate lo chuan avoid lo chu I in solve nga khata han mo ma sabera 512 hi itihian in zong zelanga tihian te in tizela mo exam hola khami kha diklo athalo mo time consume don lo tu khami khan so tihian in remember ngai don 196 minus kan she to hai 8 cube ania so 512 hi
8 power 3 kan ti thayam chuan whole power 1 by 3 plus tuna 784 po hiyo 21 square chu 441 ania 22 square chu 484 ania 26 square chu 677 ania 28 square chu 784 hey tiang te shia tangai tiang te in remember ve ka ngai nia so enge kan shia tiam tuna 784 zia I chuan 28 square kan ziak te an lo mi achan chu 28 square kha 784 nia 1 by 2 hemi enge tuna 196 si heta kan zia kanga minus certain indices han ka shil to chau a power n chuan whole power 1 by n ani chuan hemi n le hemi n hi kan cancel thin adikam so certain indices po ka shil to chau ka explain to chau indu chuan ka video invent don ya playlist amang so 18 power 3 le a whole power 1 by 3 apo tian kan cancel thaya 8 chi abang don plus chu tiang bok chuan heta point 28 power 2 le 1 by 2 ami 2 hi kan cancel anga enge bang don 28 equals to what okay tuna thil pahat 196 le 28 hi enzat nge ti chuan 4 2 2 4 to 2 nia minus 8 8 hi kan peyang so zahnile somni pali atangin pariat pechu zahnile somparuk is the answer hemi kan answer a all lom tu kan yo maths quotient value simplification value mo kina in thiam don lu tu tuna question number 6 a hian enge ka soi theta point board ma chu kan mangdon nge photoma board mass kan manga enge kan solve ma sak don hemi kan solve ma sang off hi so off kan solve chuan enge kan ti don 2 le 4 hi kan cancel nga lang so 5 into 2 cho bang to don so kan final equation in tin nge om don 7 by 2 divided by 5 by 2 into 4 chuan 7 by 2 divided by 10 cho om to don plus 9 okay tuna solve alam tuna nge ka soizia 7 by 2 ratio panin kara divide on chuan a ratio nu nungzo kha a letling zong in kan ziak dei zel chuan divide sign kan da sana multiply sign kan se zel so ti hian 7 by 2 divided by 10 ani chuan enge kan tiang a letling zong in om dei don hei poi so 1 by 10 ania 1 by 10 ania chuan sign hi multiply plus 9 2 le 2 cancel mo chuan heta ziakila 7 into 4 chu 28 by 5 anwaya nge 7 into 1 hemi 7 into 1 hi 7 divided by hemi 2 into 10 hi 20 plus 9 achung berle nwai ber hi kanda arwala 28 into 20 kantia chuan alai mi pahni hi kan multiply train plus 9 okay tuna cancel tur velo mem yes 5 table 20 oma 5 4s are adik tro chuan 7 table 28 oma 7 4s are tuna 4 le 4 multiply chuan 16 plus 9 to 25 is our answer in shatiam hemi question number 7 ya mapon I ka simplification and part 1 apo hanmi ka explain to maseng I revise mai mainan hemi question mi tham taken tianan multiply nga atira amasa 157 le 157 multiply nga 7749 tianan beina sal tu ka mo tian maseng khami kha diklo hi a true lo shim tiang hen ti turan lo tiang question chi mo simplification chu all sum devin kan ti tur enge kan ti thai 157 hi a angin ngai la 153 hi b angin ngai ta ila omzia ju hemi a angin ngai la hei poi a ni dona hei poi a ni dona hei b ni dona hei b ni dona hei b ni dona chuan hei poi a hei po a hei po a chuan hei b hei b le hei b antia kan tiang a into a plus a into b plus b into b divided by a into a into a minus b into b into b antia kan te a into a chu a square plus ab chuan b into b chu b square divided by a into a chu a cube minus b into b chu b cube okay tuna hemi formula hi initiate tangaya a cube minus b cube chu a minus b chuan a square plus b square plus ab hemi initiate tangai chuan a cube plus b cube chu a plus b chuan
a square plus b square minus ab hemi in sia tangai so hemi kan apply yang achunga mi ju a square plus ab plus b square ania chona hnuaya enge aq minus bq formula ki kan manga a minus b ania chuan a square plus ab plus b square adikam tuna katur omem yes achunga po oma anwaya po om enge kan zia thai tuna 1 by a minus b 1 by a enge 157 nia chuan b enge 153 so kan final answer will be 1 by 4 1 by 4 hi kan answer tuna hami question hi kan solve anga antinge anza nge danimi heta hena nge kan solve masak berang off hi kan solve masanga so 5 by 3 into 7 by 51 of anivangin of kan multiply nga of of hain multiply kan danga 17 by 5 minus 1 by 3 divided by 2 by 9 multiplied by 5 by 7 of anivangin multiply 28 by 5 minus 2 by 3 so next step tuna cancel tur omem 17 3 zaria so ama 5 le 5 kan cancela chona hnuaya hian 7 table 28 oma yes 7 4 za chon hemi 5 le hemi 5 kan cancel hata ziak thleve kila achunga nge bang 7 abanga chon hnuaya 3 into 3 9 abanga minus 1 by 3 divided by 2 by 9 abanga chuan 2 by 9 chon hemi 4 hi hei heta mi 4 hi mo enzat nge 8 by 9 ani dona minus 2 by 3 heta na nge kan ti thei LCM kan la ngai dona chu I chuan heta 3 multiply la heta 3 multiply la hemi anin ang denga mo 9 ani denga so hemi 9 le hemi 9 hi I pakhat kan zia kang LCM kan la de yang chu tiang bok chen heta por 3 le heta por 3 kan multiply nga 7 by 9 minus 3 by 9 dikam chuan 8 by 9 minus 6 by 9 mitam tain engvain nge hemi 3 by 3 kan zia ti chuan kan zia kan ziak turani achan chu heta 9 oma heta po 9 kan sia mang LCM lak turin le all sum den kan simplify thei turin so ange bang don heta 9 pahniom to tro so pakhat kan ziak chen chuan achunga mi kan minus don 7 minus 3 anzat nge 7 minus 3 chu 4 chuan huaya heta po 9 pani oma so anwaya 9 pani kan ziak thea chona chunga 8 minus 6 chuan zat nge 2 achung berlen hwai ber kan multiply trina chuan alai mi pani kan multiply so 9 into 2 9 le 9 kan cancel 4 by 2 chunge 2 hemi answer hemi thili mo hemi thili pakka shilang chu 4 by 9 by 2 by 9 ani chuan anwai mi anin anchuan tapoan direct in cancel thai so 4 by 2 is 2 maseng in ang a om turani ota hian hemi question anchuan nachina ka soidanang khan square root le square hi in thiamangai 1 square 1 2 square 4 3 square 9 4 square 16 5 square 25 6 square 36 7 square 49 8 square 64 9 square 81 10 square chu zania tiangi in thiamangai hemi chu in sia tangai in sia chuan hemi in ti zung don enreng ro heta 7 square chu 49 ne so hemi hi 7 kan tianga heta hemi I hian 7 kan tiang pasari le 29 chu 36 ania 36 hi eng square nge 6 square chu vain hemi pum pui I hian 6 kan zia kang tuna 19 plus 6 an zat nge 25 hi eng square root nge ti jon 5 so hemi pum pui I hian 5 ta kan zia nga 5 plus 11 an zat nge 16 hi eng square nge ti jon 4 square nia so 4 kan tianga tuna 5 plus 4 chu 9 ania tro chuan 9 square root chu angeti chuan hei in muam 9 square chu 3 in man lo mai theng mo hemi hi enge 49 square root chu 7 root abau nga tro chuan 29 le 7 enzat nge 36 omze chu hemi pum pui I hian 36 kan zia kang in shetiam tuna 36 square root chu ange hemi root hi le bau lo nia hemi root hi le bau lo 36 square root chu 6 ania so heta 6 kan ziak tong hemi chu thengil dei to ro mo hemi engma alak tlak to lo kan solve to tuna 19 plus 6 hi ange ti chuan 25 enge kan nei to lok ta hangan ziak kang 5 kan nei ya plus 11 kan nei ya plus 25 cheu kan nei to
tuna 25 square root chu hey 5 ania so hemi I hian hemi pumpui I hian 5 kan zia kang injetiam tuna 11 plus 5 hi ange 16 mo 16 square root chu 4 so avain hata 4 kan tiang kan da son vek tuna 5 plus 4 chu enzat nge 9 ania tuna 9 square root chu 3 is our answer injetiam question pahat next question ik solve lenga ato berani question to berania hemi hi som panga mo hemi I hian som panga ta han kan zia kang tuna za som nga palile som panga chu za som ruk pakwa hi eng square nge ti chuan 13 square hi in 169 so tan ziak lokanga 10 plus 25 plus zale pariat plus okay 169 square root chu hedan kan she to 13 so 13 kan zia kang tuna zale pariat le 13 chu 121 chon 121 square root chu 11 so hemi pumpui hemi I hian 121 kan zia kanga maseng 121 square root chu enzat nge ti chon 11 so hemi po hi kan zia to lawang heta hian 11 kan tiang inshetiam tuna 25 le 11 hanbel taula 36 ania chon 36 square root chu 6 so hemi 25 le 11 I in 36 tila chon hemi 36 square root chu enzat 6 tuna nge bang root 10 plus 6 chu 16 ania chon root 16 chu enzat nge 4 square 16 ni wangin 16 square root chu 4 anishin tuna po in la shia thiam lo chuan ennon leula ahar in la tini chuan WhatsApp han in doubt vel khamilo zot dan ni chuan in lo upload anga midang te pon thei chuan an lo solve wang chu ju kai chuan ka solve nge don hemi question in solve them hemi again zia chunga kian answer it in the comment section okay hemi ka shil to chewa hemi trick poi ka shil to chewa in la shia thiam lo chuan khumi video a khon in enanga chuan comment section a hian in lo try nga chuan in lo ziak chin don ya answer okay voin tan heti zong hi class 3 photila next class ain mulevek don ya thank you